Vawiinniah hianin thalaite leh eizawnna, Mizo thalaite leh eizawnna an sawi dawn a ni a. Sumerian tablet kum sang li leh zariat vela upa an laih chhuah ah chuanin khawvel hi a tawp tep tawh a niang. Thalaite hian naupang zawkte hian nu leh pate zahna chang an hre tawh lo tiin ziak a ni. Chu chu kum sang li zariat kal ta kha a ni ta. BC sang hnih zariat vel kum a nih chu. Chumi atanga kan hriat theih tur chu tun hma atang khanin thalaite hian khawi civilization pawh ni se dem hi kan hlawh char char a ni. Chu chu thalaite kan sual vang emaw eng emaw lampang a ni lova, a chhan ber zawk ni langa chu thalaite koah hian mawhphurhna ram leh hnam dinchhuahna hi a innghat thui lutuk a ni. Chumi ni vang chuan generation upa zawk tar te naupang te kha chu enrawn an ni lem lo, thalaite erawh chu enrawn kan ni tih laiah kha ih ka point hmasa han ni ta sela. Chulaiah chuanin Mizo thalaite pawh kan chhui let theih chin kan pi leh pu te thleng pawn han chhui ta ila, keini generation kan hmuh deuh ami te nen pawn dem hlawh lo generation hi kan awm lo ni. Ka ro eng emaw kawng zawk tak chuan dem kan hlawh vek mai a ni. Chu chu thalai te dinhmun hmasa an ni ta phawt mai a ni. Amaherawh chu Mizo thalai te hi eng nge kan core strength han ti ta ila kan zei hawi a ni. Ka ro i sawi thui vak pawh a ngai lo ang. Team work setting ah phei chuan kan tha em em a ni. KTP a ni emaw, TKP a ni emaw, yma thil pawh ni sela, khawtlang thil tih ho na reng rengah chuan team work ah kan tha em em mai a ni, Mizo te thil tih ho kan thiam a ni. Fiamthu ti tak deuh an sawi ang deuh khanin Ngopa KTP conference a zawh kha chuanin Central KTP hian a duh chuanin Taylor Swift concert hi an organize thei tih fiamthu awm kha kan hre vek awm e. Ti khawp khan kan zei ni Mizo thalai te hi chuan zirna ah hian kan sang kan ti anga zirna kan uar a ni. Chu chu opportunity dang kan neih loh vang nge tih lampang chu debate tham a awm ang a, amaherawh chu zirna ah chuan a hnam ang chuan a sang ber pawl India ramah chuan kan ni tih chu kan pawm tlan theuh a rinawm. Chuanin a nih leh chulai chutiang ni si chu eng khawi laiah nge improvement Mizo thalai thih khawi lai nge hma kan sawn thei ang tih lai khan en leh dawn ta ila a huho a kan that Tluk zet hian a mimal chuan kan tha lo em tih hi zawhna awm thei, debate tham thupui a lo ni leh ta a. A huho chuan brick leh cubic kan thiar pe a, pawl tan chuan mimal mahni in ngei ngei atan pawn mahni chuan zankhaw tei rethlin brick chu kan thiar peih leh si lo tiraw kha kha mi zawng zawkah chuan a apply lo ang kan generalize a nih chu. Chuan chu A huho a brick kan thiar peih, mimala kan peih tak si lo a chu kan lehkha zirna han reflect ta bawk ta a ni. Lehkha chu a huho a zir chi ni lo a, mimala thil tih reng reng chu a khawhar thlak a ni ta ro. Lehkha kan zir a, kan han thiam duak a kut min ben sak tun awm lem lo a ni. Ta ro, min ah mi hma ah khan awm ta mahniin mahni ngawr ngawrin kan han be a khawhar thlak em em mai a ni. Tah tak chuanin umm Kan lehkha zir dan kha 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 an lo nih chhoh tak si ah chuan a nih leh IAS kan tling thei lo te kan han tia puh tur kan zawng ta a ni. Thenin kohhran leh khawtlang activity tam lutuk an tia, thenin huau huau a tam lutuk an tia, thenin MCS kan la zing lutuk a ni te an han tia debate theih vek a nia. Amaherawh chu huau huau te chu vai ramah tam daih zawk alawm tur industry ni eizawnna lian tham tling a ni vai ramah chuan chutiang bawkin ah eng nge entertainment mai ni lo civil service leh eng emaw tiang sorkar hna state in an la tih te chu state zawng zawngah hian heng tel loh hian state a enkawl theih lo a an la tho alawm an tling tho va. Chu chu i point a ni leh ta a ni. A nih chuanin i hengah hian engtin nge niang kan ti ang, a chhungkua a huho a beih kha a lo rem tawh si lo a tah chuan kan pe chhat kan pa chhe ta deuh em ni? Hna zawn kawngah te hian vawiin hian sorkar hna kha focus deuh a keimah bikah chuan entrepreneurship leh tih lampang kha chu i ka Field a nih chiah loh vangin ka sawi tam lo ang a khalam kha chu sorkar hna hi Mizo thalai te hian Mizoram mai ni lo Mizoram pawn lamah hian i bawh rih reng u tih kha vawinia ka champion pui duh pakhat a ni ta a. Chuan chumi ah chuanin mimala lehkha zir a lo ngaih takah chuan kan mentality ah pawh khan hei vai han ti ila Vai tena an mentality mahni tana chak ai khawrh mentality hi Mizo te hian tun aia kan nih nasat hi a hun tawh em? Maw? Khalai kha balance thiam chu a ngai anga sawi tha tham a awm anga. Vai chuan a huho a an beihna lehkha zirna an beih a huho a an veina chu a level sang ber chu chhungkua a ni tih ila kan sawi sual tam lutuk in ka ring lo. Vai ram hian an eng eng club a te emaw a an society club vel hian zirna an tih chiam chiam hi kan hre ngai lo va. Chhungkua ah erawh chuanin an bei nasa a ni. Mizo chhungkua hian chuti khawp chuan kan bei ve em tih lai chu zawhna inzawt ta ila a tha awm e. Chuan hei Mizo thalai te hi enge ni kan tih ang areas for improvement sawi kan ni bawk a, tlangval pakhat chuan ti hian a ti a, Mizo thalai hi tunlaiah hianin sual an tam tawh tih ringawt te an that chhia tih ringawt te hi ka pawm hran lo a, taima fe fe chu an tam a, sual pawh hi chuti taka sawi tur an tam lo a ti a ni. Amaherawhchu chumi opposite chiah chuanin Taima, mahni tana thahnem ngai, din chhuah tum, chhungkaw chawm thei tur a tul chuan phaiah pawh ka kal anga phai atangin ka chhungte chawm ang tih hi chu an awm lem ang chuang lo. Fel kha an awm, fel han tih dawn chu kha kha fel angin club ta ila sual kha an tam lo a, a fel pawh kha an tam chuang lo a ni. A laklawh pawi sawi lo satliah kha kan tam ta. Ang zawngin han inngai ta ila for a enge moment maw? A nih chuanin tunlai khawvel competition san tawhnaah hianin pawi sawi lo ringawt hi din khawchhuahna chhungkaw chawmna a tling lo ni tih laia kha kan sawi leh duh bawk a. Chuan a nih leh opportunities chu sorkar hna chuti sawi mawi si chuan engte nge awm han ti dawn ta ila. Mizoram hi kan fate phaiah lehkha zirin awm stage ah kan tang rei tawl duk a ni. Kan thenawm Manipur chu kan fapa phai a awm a chhungkua rawn chawm let stage an an luhna rei tawh a ni. Chu chu a factor hrang hrang awm anga kan sawi seng lo anga Zainah chuan an ram te a lo buai deuh a competition chuti khati thil dam tak tak awm a ni. Kan topic a ni lo a kan lut thuk lo ang. Amaherawhchu Mizoram leh Manipur kan inthlauhna zo hnahthlak te kan inthlauhna lai stage kha lai kha kan sawi lang ni sela IAS hi chu dah tha lawk ang. Nuai nga velin an exam a, sangkhat te an tling thin a ni. Tero mi bik tlinna chi deuh a nih na chin a awm a. Vawinia ka pitch duh chu Staff Selection Commission te, Public Sector Undertaking te, chuanin Banking te, Railways te. Railways ah phei chuan zai thiam post a awm a ni. Zai ti khawp a uar si hi Mizoram ah hian zai thiam post a awm ka hre lo a, art and culture ah chuan awm mai thei. Amah chu railways ah chuan singer post a awm tawp mai a ni. Chungte chunga te kan explore lo. A eng pawh ni se ISSC lai bik ah hi kan in eng lo lawk ang a, an in concentrate lawk ang a. SSC ah hian kum tin a hrang hrang kha a awm a ka sawi vek lo ang a. Combined graduate level bik ah hianin kum tin ST quota bik hi sangkhat zanga atanga sanghnih zaruk bawr vel maw ai tam te pawh nen a chang chuan ST quota chauh chu chu kum tin a ruak a ni. Exam center awm Mizoram ah hian a enkawl tu te ka zawt a exam hi an awm tlem thin khawp mai an ti. Exam an tlem chuan tling pawh an tlem tihna a ni mai. Example pakhat ah chuan hei Lengpui airport hi CISF in an enkawl tawh dawn a tunah chuan taro ih CISF hianin Mizoram mi heta post thei tur an zawng a ni. Za chuang an mamawh a, Mizo thalai pahnih an hmu. Kan tlem zia chu kan thenawm Manipur ami chu sawm an hmu chu tarang chuan a chiang viau in ka hria statistics a kha. Nawr ang u helaiah hi Bihar te Manipur state hrang hrang atang chuan Group A kan tih IAS te hei a fancy deuh khatiang ni chiah lo SSC atanga Group B Group C a luh hi an duh lutuk tho a ni. Delhi te khawpui dang dang ah an awm a, enge chhan an tih chuan an fate zirna kha Delhi a amah awm tawh chuan a hlawh tlem deuh hlekin a position hniam mahse office ah ih enge ni kan tih ang ah environment tha an fate an sei lian a ni. An next generation chu MBA te, Engineer te, Doctor te, IAS te an rawn chhuak tawh a ni next ah chuan foreign ah te an inkap chhuak tawh a ni. Tikhan an chhungkaw in hma an sawn ta, hmasawnna tlo a ni chu chu. Excise leh Police chet that leh that lo a innghat ve lo a ni. Police te an chet that deuh tumin an chhungkaw inkhai chhuahna an development ah kha a effect ve tlat lo a ni. Chu chu Kan aspire tur a ni. Chumi tur chuan kan in sacrifice a ngai. Sacrifice kan sawi takah chuanin Vairengte SDPO ka nih lai hianin Vai Constable pakhat a awm a, a ui kawm lutuk a ni. A thawhpui te pawn sa pawh lei ngai lo an ti, an nuih zat a. Amaherawh chu class 12 result chhuah lai te a ni bawk a. Class 12 Science ah khanin Kolasib District ah khan a fapa kha pakhatna a rawn ni daih. Rawn leng teh ka tia i ka congratulate pahin lawmpuina te kan pe a kan han ti ti a, enge i fapa chu next ka tia. Paul Sari nih lai tang hian a nih tum kan zawt thin a, engineer nih se kan duh a, amah pawn a duh a tia chu. Ui kawm em em lehkha thiam vak lo kan nei, hna sang lutuk pawh thawk lo a kan ngaih tawng mawi lo ni lo se. Kha khan a fapa engineering ni tur khan kum sarih a thla sorry class seven a nih laiin lo sawipui daih tawh a ni. A nih leh engtin nge ni dawn ka tia, Kota ah Rajasthan ah coaching ka kal tir dawn a ti a ni. A nachang a hre kha mak ka ti a ni. Chuan a nih leh a hau tak sia ka tia, khawl teuh alawm sarpui sa ti mai a. A GP a rawn withdraw dawn a, a statement chu Mizo officer tam takin an pha lo ang. A nei teuh. A fapa chu NIT atangin engineering a zo tawh tunah chuan. Chu chu a lo chu lo pawh chu sawi tur tam tak a awm a, chu chauh chu kan sawi ang a. Chu chu lo ni ta eng pawh ni se a dawtah chuanin i khang kha kan aspire tur a ni Mizo te hian i sum leh tha leh ngaihtuahna kan invest tamna hmun leh thilah chuan rilru pawh kan pe tam a ni tawrh attention pawh kan pe tam a ni. Chu chu kan fate kha ni ta sela. Hei nu leh pa la ni turin nia maw kan pa ten te chuan min ti miah lo ti khan haw lo ula ka duh vawiin nia hian nu leh pa te laka grudge nei a haw na tur a ni lo a next generation ah nangni pawh nu leh pa la ni turin ni chu lam chu kan hawi a ngai ni tih lai ah kha ka sawi tum ber chu ni awm e chuan Mizo thalai te hi heng kawngah hian eng ang threats nge Mizo thalai te min ah run tu emaw min ti chhe tur hi eng nge Pakhatnaah chuanin lungawina hniam a pawi ber khawvelah hei hi lungawina hniam hi chuan huho mentality hi kei chuan ka hua a ni. A duh loh zawk tak a ni kei chu. A chhan chu a mimala ka cho loh tur hi kei chuan ka thiante panga punin i insualpuia ka cho dawn lo reng reng. Hei inphek sual tih te hi lar ni tawh lo tunlai chuan a pawi ka ti heng hi. Hei huho mentality eng emawni tak atanga lut a nih kan ring a, engpawh ni se ka lut thuk lo ang a, ngaihsan tur dik in an tlachham deuh bawk em aw tih ka ngaihtuah a. Khang hmanni ah Sateek nula a vawikhatna atan an khua atangin MCS tling an awm a, amah pawh thu saw laiah sawn ka rawn sawm a vawiin ni ah hian an khuain an lo chawimawi viau a ni. Khang kha intihhmuh tha. Sorkar hna lawm tih ringawt chi ni lo. I chhan chu khalaiah khanin heng kan tih hian a next generation a inspire a ni tih lai kha hre leh bawk ta ila. Chuan trending ah hian kan thle dual dual lutuk deuh em tih lai hi uluk takin lo inngaihtuah ta ila tute pawh kha maw. Chuanin education hi kan uar, kan tha, lehkha kan thiam kan tih chung khan kan chak lohna pakhat a ni tel ka ti a kei chuan a education hrim kan chak lohna a ni tihna lam ni loin kan education system hian improve a ngai improvement a mamawh lutuk i khalam buaipu tute pawh chuan an rawn tel a ni show hran nihna tham a nia khami bak kha ka sawi lo ang chuan tunah hianin tun hma chuan kan pi leh pu te kan nu leh pa te van nihna chu sumdawngah pawh an hming kan sawi ang hei pu pa chhunga pu hrang bana maw Hard work, thawhrimna nena i an dinhmun thleng khan awm a ni. Tiro an ngaihsan awm a khang khan naute tam tak an nei a ni. Sumdawng tam tak an pian chhuak a. Vawiin ni ah chuan thut money kha a lar ta tlat mai a ni. Burma ram riak an awm vang te maw khang ho kha an rawn lian ta sia, an thil phal bawk sia thalai ten kan ngaisang a ni. Vawiin ni a rawn kal te hi chu khatiang I a buai lo vek hei ni chu kan ring a, amaherawh chu a tam zawk a younger generation pawh tin tlem upa deuh ah pawh khalai bawr a tal buai hi kan awm a ni, kan tam lutuk a, chu chu kan address a ngai a, engtiang in nge kan address ang kan tih chuan nichin a ka sawi ang khanin sorkar hna ania lo hmuh a chiam tih lampang kha tih loh tur dikna nen SSC ah Assistant Section Officer pawh Central ah mi pawh zutling pawh ni sela I lo chawi mawi ang u tih lai zawk kha ka point chu a ni. Chuan a tawh berna atan chuanin ngaihsan tur dik kan vawrh lova tuna kan kal anga kan kal reng chuan kan Kristianna ringawt hi chuanin min chhan dawn lo ni kan ram leh hnam hi. Maw Kristian ram Colombia, Kristian ram Mexico maw an dinhmun kan hre vek kha kha kan hma bak ve palh thei ni tih lai kha ka tlipna ni rawh se.